lo le bai sei lo lutukin subscriber aronin updor maya kalom emema chuanin thaitop karon chua zelanga chair te po thaitopin phak tokin kanin zirve zelanga chuanin viewers le matran alangai dewa ingponi se alom to shimshima enchunga kalom emani Miss Mapuii Zunzam nun hi pangpar nen kan te khin thina ni tro ma se ani na taka chuan pangpar po hi kan tluk phadonem ni an ni zong an vula an chuaya an vul non le mai thin keini ve hi engtika ma avul le to ngai lo turin kan chu zauta ani ber hi no pan chia thi ka ban san thei me lawa mani aya no pangbula tal tama han tap vel mai hi nuam katia khovel boina le lungai na ten annun ati boi phak lo hring nun vul tir hi moi kati thin em awangin anni ang ni le a annun ang nei le ka chaka ma se engtika ma khatiang hun kha katong to don der silawa ani le kumchia ka hria to lo wangin soilang lo lo mai la ma se a hun lai kan hria thiam theinan akum om vela karin ka han tar lang ve shim shimange sang ni pariat vel ni tain ka hria kan khozir na insang bera kalturin kenziak lingvea phur takin school step chhochu kapan ve nak naka kan school hi tlang sang taka omania amun ma anuamin ango khui mai boka kalpa ran nung chiar ni ne te sabalo sham chia ta chuan lung atilengin nun atilim riau thin rinim zara batelo sate eu ta chu ka thlir vel mai maya mu nuam katin kalo thlir tui viau nge ni ka thian ten min lo aw na sa hle hi alonia thom ka hriat chuan ka han hoi chho wata chu vele school kan tlai ani ti ka hre thiam hal man mo bakleng in step za somruk vel zeta tam chu ka tlan chuak dapa ka uniform uluk ema kan oki ve thlap po chu thanin abual hu zor ne le school tu azol ka han thlen chuan an lo in line thap to a malama chuan ka thian ta chuan beng an lo pota an lo sutlo maya ka bek chu phula chuan ka ngat chura ti chuan ka ti tur chuan ka wading chuak veta lo tlan lo loi la thatur ania tiril ruwong wang chungin beng chu voisom nga ka wasu ve tatlok tlawa ka school ni masabera chuan min shem hal pang mai classroom kan han luta teacher te ron lutin class an ron la zela anuamin alimom phian ma se kan zir dana dang to in by heart ngutin atin lo chin om don ti chu kan thil zir tang chuan ka hrethiam hal avan how tak don vele last period ani maths class ania maths class zong ke tan chuan classic laya tuiwat win tuk maya in bol turang vel hi kania ka hupurin ka hel na sachin le a achangin school ka tlan bo phale nge thin ma se ni masabera han tlan bo hal chu ka ti ve de boxi ka omlui ve shama chutale kan maths teacher aron phaya kan class lam aron panchu kan school hi tlang sang ve taka omani ka ti to kha tin ango in thli atama boruak anuam em boka kan maths teacher lo phailai chuan thlifim alo tho hewa asam thlifim in ron chem leng siawa nokti mel tak hian asiam thaseka a mel kala mu chiang thailo ma se apianero tv vela ke kortele nute tuam na nen chawain pho chuak thin nulati ai khan amoi lo na ka shabi khau lo ma se akut no em chuan tiang ahum rana atiang hum na lama vek chuan mathematics bu azak ze bok eng angpon mel thain pianal ma se kanel lo ngal kan classroom aron lut chia chu mel that na omzia hi tong mi loin min ron shilfia hetilo zok hian hanni se o hanti tu reng kha ama khan om lo tuai ma soidan taka pathian in siam lai po khan ani asiam na lama hi chuan athan atlave pharin ani karin ni sit down ati lai po kalo shelo pek ka thlir tui em atinani nangkha ibenga chetem ni aron tivin thaka mel thanun rong engan nang kalo ton che tia phunru sap chungin zak tak chuan uipa apuin bokro atia abok nu ang mai hian thu oi tak chuan ka thuta aming aron soya lalmuan pui kania Miss Mapuii minti mayanga chuan nangni chu introduction shana ngai lo nakina kala shevek don thau cheu a han ti zunga ache azang kha in mu anuwa me ma kan maths teacher chu ama ni lo phaise chuan maths class nin om tu zia kha o ti chuan ni khatna chu kan mang zauta homework min pe ngal zata
ti venge katum Miss Mapuii shremni kadulo mase in kathenga in khel turin kachuak le ngal zanria ai hun om vela ka hoa ka intifaya cho ka ai khama le khabu chu kan bi vengiala abo hian ka bo map mai ni hanti tran dan tur tak nial po ka shelo kan kom chaka anron kukra ya thianten leng turin min ron pan le khabu ka khup thaka leng turin ka chuak vele ngal zanrei tak thleng kan lenga in ka ho chu mut chuakin min zem chia ya ka chokle paitalo dokan bo chuan kamu hil tangota atuk school kal chu ka chak rolin ka hupur hle a Miss Mapuii mu chu ka chak tak zeta mase ka hupur hle mai boxi phuru deusi hupur taksi chuan school lam chu kapan vele ta kan school han pan chhauna hi kong pathum ma oma pakhat chu kongpui motor tlan theina ani ala hi stepnin pakhat ve thung hi chu senior kong kanti mai thina kongte fe kong angvel hi ani mai newcomer tan kalngam mai chi ani lo anti thin chutia school lam kapan lai chuan kongpui lama kal kachak deuh thlata alahma deuh tho boknen kama chuan Miss Mapuii chu muang chang hian a chho ve bek hi lo nia kalpel mai ka hantum chu boya tungai ming aronti phur fashanin ramro puya kania rama minti mai thin kati ve wata eng class ngai ni atilea zona min zo lai te chuan kalo thlir le vonga ka zona chui hriam ti pa chuan an nui se ya engma hrelo ang main ka omnia Miss Mapuii wangin khovel achola kai Miss Mapuii a khan ka chol ve thung ani ber hian ka hria clear anin omhlol lawani zona chu ka hre chuak thuta class 8 tur kania Miss nang kumina ron thok thar ve thoem ni ka hanti velya pani chau kan ni boka ka za wak du to lem lo za lo ti hian ani na wa za lo lam ni lawin kaima ka za na jokha ka za lo ani nui pa chuan ni e in kho chun nuam re khop mai school la hi a chho deuh ti mai lo chu a thovengin boru ka thiang sia alango tha em zui le ngal a hanti veluama kai chuan Miss heti hian ifel melnen classroom a hian isual mele kan ti thale roka anui vele maya angai lom kalavonas don cheunia a hanti fiam thu zui zata chuta kaila pek chuan match ilak chuan min vonas don tak khop mai voin po homework katilo kati chuan kanin vuanga ni mai lom tin anui se ya thiante kan han poa kan kal sangta class kan tana teacher te chu anron lu zela engma chu ka hrathiam mang tlat lo engkim English ve kalo ni towa a har sadu angreng hlea high school a ka kal khan pol khat ni thatle ka chak ngoi hrethiam turin ka zir to ngayang chir thiam tur ni lovin not sei tak kan han la ka thei to chu by heart le top mai khani om je shamap lawa han by heart chu Mahatma Gandhi te hi nu thatak a kan chu alo chawani not kan by heart sa kha kan hriat polin kan lo zia pol na sa thin sia a keima pol niam lama kalo that chia thin wang te po alo ni jok ma na le ti chuan last period chu Miss Mapuii book ani le kalama Miss hani ang mai anu nem le mel tha kha Miss Transpol ang mai ani le ta homework te chu an check zara ka zon aron thlen chuan engwangin ngai ti lo aron tivin thaka Miss ni zana cho ka tum lain kalo mu thlulom le ka chana chu min voro le tinang velani engma in shremlo na chan chuan lam tling om hek lo le midang nen ang khat ka kuta chuan a hlap ta pop mai le Miss Mapuii vuak ma ni se avan na tak hun le ni te po chu du sak bik nei loin a herliam ve zela mak tak mai chu classroom a shem ngun ber ni maila pon lama chuan minnel ber thung tlata class bang po kan ho rol fo mai ka starin ka achil ngoi ti hi a sheder silo ka thian dang te po hian an star ve hle a kei ro chu minnel ve ema wangin chutianga om chu moi ka ti chia lawa ehem hanti chak ve riau lai chu kanai thin Miss Mapuii chuan exam hanai to sia in hriat thiam lo te min ron du takin tina phone number ada phone hi kan khuwa hian ala tlem hlea a chun po Nokia cha tup ang chi kha ani deuh mai landline ro om ve nual mangtura in line trap angai changte a thin aizol lama tangin anron kola chumi chu min va ko soklok te an hantia pailo tokin kan ko sakle nu zel kha ania landline kha kan kol veran thlata zan khat ka lekha zir pailo exam nai to box si chuan ti tur ka hrelo hlea chungten lekha zir turin min tur sek boknen
ruma chuan kain khung ve ran maya phone chu kala luta Miss Mapuii chu kan va call ringota hello Mapuii iniem nie tunge o imuto em ni muto e atlai to em hi email tha ka tilu tuka ka thliru char thin che ivan tilomom ve naktuk lama kanin bele don nia min la bele peidon em ni ilak omro puisia tin katum ain ka kal thui to han fiam deuh chau kha katum ani sia peite reng mai ka khuwa har theilu tuk ma se zanin chu hatlai to em mai atia phone chu ada ta ngala atu class ka kal chu min hriang ti ka hlau ru hlea Miss Mapuii to bai se tokin kongpui lam chu kapan le saro sanga atu khuma po danger sign chuangwa tur khopa thinchia chu ka tok thut mai le kamai zial zu krang lutukin ka pai thangal min hu vai se zong min wa han vole na sadon tak Miss Mapuii chu ka mu hau lo mai phur lo zet chuan class a chuan ka thu ve le a ka thian te hola chu an thoveng em mai sia exam lam hoi soiro an tam lo hle mi pa tlar nung lamin in khel chungchang an soi mal mala runi te van parsi te drogba te an soi lain mai chitlar nung ve thung chuan gojin pio ji hu te jung hun gong chan ti vel ten lo soi ve thunga ti tin ang lo nuain an tui tlang hle a then khatin an bial pa chan chin then khat lo in ngai em te nombok exam lam reng ala lang lo tlang ani kan class teacher Miss Mazari mizo subject la ni in aron luta mizo subject hi chu nuam kan ti tlang ve berin ka hria hrem ngai hi kanum ngai lem lo second period hi Miss Mapuii ania aron kal hau lo saro sanga aron luta in Miss Mapuii adam lo wangin a ai karon ol zuai dona ramro pui ding ro aron tivin ngal thak mai khoila ngein zir to a han ti chu keila chun sar ka shelo tin kalo chang maya in zir lai poi shelo amo a han ti leya shethowe khan ti vele saka ishia chun soita che ati vin le tuara ka thutna bula thu ma mi chun sar trigo kan zir don mek alo ti zoi sapa ole kalome tin min en pa chun thuro no lo tak hian aron ti leya teacher te hian min hau hi nuam an ti ve shim to nin ka hria trigo phai chu har thei pa to phian a har ka thian pa ti dan taka mechi chu ka thiam lo e mai ka shal mai don ka han ti fiam thu le ngot thin chu tiang chuan Miss Mapuii te lo school hun nin tak chu kan zo ve le ta tlai lama chuan Miss Mapuii chu ka phone le a rang tak hian alo lawata hello idam lo em ni katia kanuam samme olawa tin min chang maya enga tinga school lo kal lo kati chuan min tha chu kang ti ka hlau ru le ka student ni mo a han ti zui zata nilo kati ve ngal wat ini chiang lutuk rin dan deuh chu kanai han ti te a ani tunge ka han ti ve thuaya ka soi du lo kan la hre chawang chu tin nu in sum ti hriat tak hian atonga idam lo chui ngei an ka han ti le a ka zi lutuk chol ha dam ve lok ka du lom male in exam tu ri thiam to em ati zom ngal ke chuan thiam na ka zir pailo ka fel don chiang sa tin ka chang le maya tunkar che school kan kal to don kha zir tharo hei choi ka siam don zana kanin bele don nia atia phone chu kan da a Miss Mapuii hian karilu zong hi anai kim vek ni hian ka hria kan panhia kan ti chang hian student ango the chuan min en lo ve thin nin ka hria ma se kan kara hian fel thailo tur thil tam taka om sia kan ni na mai baka kan kara kum atlatam ve em mai sia mangai na chau lo chu kan panhin kara hian rem eng ma om lo mangai na la chu ala piang der mai si lawa cho kan han ai khama tlai ni tlatur chu thlirin tlai ni len kol ni bre mai chuan lung atileng riawa ngai nei chuang lo chuan lung hi aleng ve ringot mai ni kan tualaya no pangpon to chu mu nom ti tak chuan ka thli renga hetiang khuna hian let theila o eng tikai mo chuan song tual chaya pon tawa nui ar te son khovel har sat na hi an loron hrethiam venga thlem tu tur bai sei mi lawa aru ka tra angai hunte an loron tong chho venga nu le pa te bula pangchang takan tra lai te hi an van langai don tak em o heng an tul chaina te hi an la fang ve lenga an su nu te hian an lung ala len ve ngei don sia nimin ngai tu lo le nak tukin enge ron thlen don ti po ngai tu chuang mi lawa voin hun kan chen lai kha ka ngai vonga chu tiang ang hun tong mek kan kota no pangpon to te chu an nakin hun tur ka don puya
chutia bing taka thil ka ngai to lai chuan kanu chuan lekha zero aron tile lang lang to a room lama chuan kalut phaile ta reivak lo chu kazir veng katia chumi zan ber kher chu karil ruwa lutin kathiam thei hle maya kazir tui phian mai kanu chu ruma ron lutin thingpuite min ron pe a kazir that deu hi chuan min duat thin hle thingpui ina ka chol lai chuan karil ruwa miss Mapuii aron langle lekha zira wangin miss Mapuii ka thengil ve hial mole kawa kol le wata reivak lawa chuan phone chu alo changa hello miss engei anto katia kazia to lutuk lekha zir zau toem ni atia o ka cholok zanin chu kazir thara thlak katia avan lomom ve naktuk chu karon kaldon nia iswal chuan ka hremna sango tangche tin anui dewa tunge kani po irasi lawa katia ka hreng che o ati chuan ani tunge kani kalauti ve bata ka soidon lo ati saka kan ti tui hlea darkar chan ve vel don kanin biak nu chuan zero le toro aron tia in lengi nei don wangani kha kating muka nei don lawe ithik velani mo tin anui hak haka thik ve thawe email tha emalom katimaya kaman chu huna che izakange o nu in sum ti hriat takhian han tilea start tu che kan tam me mai min thre chuang lawang tin in leng nei me su kan tile shama ole lo le nan tumpon bosin aphal lo kalauti donia atia nui vak vakin kanin mang thale ta ni school kan kal vezela achang chuan miss Mapuii hian min nui rule zeu thina min hriange munile hi kati thin mase achazia hi chuan min hria hi chu ang lo le thin tho boxi first term exam ma kan school kal nung bertur hun kan thlenga lekha zirwak to loin fuina thu an soi hi ani deu bermai chanu kal lo chuan kan bang maya miss Mapuii chuan ka thian te pathum nen chuan min ko fala an ina computer da angai wangin ken sakturin mintia thian patluanga chuan kan ken chuan min shem to lawang alo tiwata miss chuan ka vona sadon chau chau tin kan nui dar dara miss Mapuii nui sen mel chu manlai thon thua halal fanu tu em angmai hinin ka ria lemziak thiamin du to ka zia suang tu ana manga adin soisel na lai tu reng om lo nula lasinula mel thanen hian ka te khin ber suang tu ana khovela tanga ron piang ani hialang khovel mi ni tur chuan athama mani ti chuan lekha zirna hun min pek ti chu kan mangzawa school han chol chu anuam viawa ma se miss Mapuii han mulo wang chu sheom kative lek thin amala hian min ngai tu ave don der silawa example tluang takin kanzawa result alo chuak tha ta chuan kapas ve shama kapa aizola kal ho chuan mobile phone aron hon ve lol maya landline chu karuma kan da ve tange ngeya achangin zone thlathan na te hian la hi ka han thlang vele ngot thina ma thangi upper republic tenen hian kan hlathan ain ang vele nol thin miss Mapuii nen pon kanin benasa zol hlea kanin nel em towa ma se tu ber nge kaniro ala shelo akhua harve thin le niang achang chuan min ron be masave hial thin an ina tlangwal leng anom te hian ka thik thin hlea zan kha chu min ron kola kala du mia lo vela min ron phone tluk voinga vel min ron kol nu chuan kala ve shama enga tinge ithin rimem ni aron tihlol nia ka thin rimalom kan khuwa misual berpol le zurui reng mai ma se an kho sakero azia pol chu ania chu pa chu a ina aleng lut fawa chumi zan po chuan aleng le ti ka hria thin rime zuala ron leng le ti ka hria ni o katia nia horo lo ti ngot thein silawa tin min chang maya kai chuan kai po ron len iphal lawa ani yang misual kati chuan o misual hanti mi zong hian thatna lai kan nei veka misual anga kan en tlat chuan an sual mai lawin an thatna chete omkha kan mu sak sham turalom ruk ro ni ai shiat kha ruk ro mela email rang chuan aruk le hun om nge nga ma se mi pa nga yanga yen rang chuan ilaka thil ti sual ain thla phanga mi tu ma hian thil sual ti hi kan du bik mi lawania then khati chu kanin endan adik lo wanga lom atia asoi dik chu kati viawa ma se kathin rip nak lo to itranani kha kati shama o kanaute hi athin rim le to ni mo ahantia naute po kani to lo kati bul ngata ani ilo leng cha kami atia
chake kalau ti vata elo len chuan ka hre chuak don chenia o ati ve ngala poipo ka ti to lo ka ti ve maya ani dar so mari don to a ingam te chuan lo leng la ati tamai ka leng angem leng lo ngem ti chu ka ngai tu le na sakhopa ka ngam chia lo deu chu ni ma se ka chak thlo to nga nganiang ka waleng phei tat to pa min mu chu alo nui saka rama ini ka ring renga alo ti vara azuala ka ni ring ka ti chuan a soile ta ninom lo lu tro atia thingpui duem ma se zuni chenga ti velin min fiam sek maya tlangwal ka ni to hi o katia anui suk naktuk school chol anisia engei tiang atia ke chuan rangfe hian e lekha ka zir ni lengang mole kati vata oi lo lutuk ti pa chuan min ron benga ninom school a min vapok ina le zel chuan min beng lote katia anui ve na sa hle alim ve tak tak nin ka ria keipo anui mel ka mu ngot point kalim veng mai thin thingpui chu min ron pe a kan ti mel renga leika puya chuan hersop la chuakin kan thuduna kan chakloka chuan chingchang nen tlangwal zurui an lo zaira rat boka mis chuan rama bialnu te nei ve to em ati sapa du chu ka nei ve to ma se bialnu chu kala nei lo katimaya mami kha antile sapa engtit ngai chiat kativata thil hi ka chi kalom in pania inom dana tangkhan ka sheve kalom kumsom liam ta vel khan mo nang mani ang tin mun hi kan lo kalpel to mo noi pa chuan hantia I over min be ma ka du lo ni kha ale kha thon te po kala da thavek katia ani tungei du chu atilea soi chi lo engtika ma chuan min du ve don chuang lo nang kan khuwa hian bial pai nei to em katia nei lo ka chu kha tem hi atimaya ka oi lo zuala katikhera ninom zuala chu ilo vai berzo ka ni hi atia tiang chuan kan ti tui hlea kalau leng zi donia kati maka zuala ingam te chuan anti deu khera kha zuala hi chu idu mole kalau ti vata iti karing renga ka fiam cheni kha mi min ngai dan tur hi school no pangin leng nei chu a fu lo lom kan bereng zo donia atia adik kati viau mai kan khuwa pai chu an tong du si te chuan kanin thla I thlen vele min lo biang che atia min hre chuak ta chu ka zang khwai hian kein ria ka hupur te lul nen a ha dam thlakin khoili thok le khata lo dam duak ang mai hi ani anuam veng mai in ka thlen vele chuan ka kola chuta po chuan reife kanin bele a ni le thla anrala miss Mapuii ka du nai ro aral lo mai ni lawin ni thar chuan mangai na thar aron keng tel zel jok ni hian ka ria thasiam tun ni tin ama a in alo moi deu zelani ati ang mai khani in ni tin ama a in athatna ka mutam tiala ka mangai na po anasa tial mai hun chu hriat lo karin aral duak ka second term exam po alo hun le don ta zan khat chu miss Mapuii chuan min ron kola rama hei tuntuma exam chu ka veng man don lo chewa aizolama kal ka ngai thut sia thadeu khan exam la I pass chuan thil thadeu ka peng che atia thil ka du ber min ti sak jok la katia farsai pass chuan le atia engtin nge farsa ka pasang thil thei po ni lo chu katia I theilu tukang hei insiam ka ngai sia maths guidebook naktuka kalau layanga kalau thon don chenia atia ma se thil chu min pe jok mai ro first chu ngai na omlo katia I bai dong hal rengot ani mo ati chuan teunang min pe thoro katina ni chu katilea nie ma se izon khalen tura kamol kham chu asan vio chu izon san ve vio anga yang atia te reng mai na thuam pon kan zuanga nga ni mai lom kativea ti chuan asuyang nen chuan bazar not kan ti mai po chu min ron thona ka hanzirna sakhopa match te kha ka chok by heart ani deu bera choina chang shelo khopin kazira kanule patela anlom khopa ai tur tha min ron pesek maya dokan boa kalau muthil chang te hian puan min ron sintira atuka kan thote hi fapadu sol thailo ansoi ang dewin min lo lom ema thingpui min lo siam sak zunga kaila thingpui ka ina lekha zero book ani le mai exam kan han tran chu mani to ka thiam velea first po chu beisai ngam che silo beisai ve deu re sin ka renga exam kan han zawa exam lai ai ma khan result an puang tur chu ka hopur result an han tara mark lem te in first ka phalo kan class kan ti that lo tum takania position ero top 3 a kalang ve ma se kalungai hlea ka thian tela chuan makhi anti khopa
lom an rot chung maya an ni chu an fail ma se kai ai mai nan lom zok kanu te po chu an lom ve hle a zana chuan wai vel chumin kapas chu kan lom ve a thiante an ho nu chuan miss Mapuii chuan min ron phone a kala hre hle hello miss zuai tak chuan katia ilom lutuka mi poise chang to lo ni mo ati zui zata lom na turpo ka hrelowe felai pon ka tuar zok ka ti ve ngata anui rudeu ti chu ka hria ngati mo in class a top 3 ai langania atilea ma se first ka phalai nem omzi omlo ka ti vata o le pe ka ni mailom ati pa chun ka pei to lo ka thei phak bakin ka zira ka tlin to lawang ka tia ani enge chuti taka ti turam in du chu zoi sa phiana tia o iti ngei don lo chun omzi omlo ka ti ve tlata soila ka ti mai thesin ati po chuan na ka oi chuang lo thil min pek tur chu min pe mai ro ka tia atuk school kal ni chuan kanin huwa bana kan ho rol don ne atia sana nalve tak himin ron hona min pe pa chuan itlai theisia ati deuh sapa ka tlai ngai to bok lo ka lo ti ve wata miss Mapuii nen chuan min dem fiam te po anom ve ta fo maya kan sheru thin kanin po to hle a thianin kompa ngai ang tak tak hi kan ni to mai ma se min shemero a she pha chuang lo skula min shema kain phone in ka hau thunga ka thian hnai vai tele min chik pai wak lo tu te tan lo chuan kanin be fo ti po chu a hriat lem lawang miss Mapuii hian mi hriat hi a hlau deuh tlata a moi lo ati tlata zan kha chu kan thian pa birthday kan loma miss Mapuii te na len kan rota kan vakal chu kongkhar aloin khar pui chi alo dewa zola hi miss Mapuii lam hoin akun hiam lai takhi ka wangmuwa anin fop ka thin rim lutuk chu ka so bor bor hi ni mai vanek sok chu ka chak le a ka valut phaya kongkhar ka khar thuaya zola tin kan urwal dei chu nia a oma ka va thama ka va nek ringot maya zola chu tha chuan ka lo ne lo na samai sia aron thole chuan min nek her moya chu vele ka thiante an ron tlan luta zola chu an ron ti ron hal loi maya miss Mapuii chuan du tok turin ati chul maya mi hriat a hlau si an top che chu zola lova ho mai ro no pang ho hi kan zilange atia zola la chuan ka chin chia vek chewnia ka beng don chiang khop mai cheu ati vin chara alo rui lo ve te khia rui ngat se zong kan boina sangotang miss Mapuii chuan an thut lenga chuan kan pali chuan min thut lar tir dala enge kan nek na chan te min zota ka thian te la chuan an hriat lo thuin an chang maya miss chuan enge ron nek na chan ber ati vin te tuara ka du ka ti ve thaka chanom lovin mi kut thak ngot tur ani ngayam ni atia a fop cheni kha ka tile ka du ain ka lo tong du ma ni oile rama min fop ozong lo ka kor san hi aron khoi ni kha iron mukim lo ni thil hi kan thre chianga kan fia nge ni lo chuan rin thui soi ngot tur ani ngai lo mi poi soi hi thil ol takania in ti dik lo wangin ti khan zola chuan a hring to don cheu ni kha tin min zil deuh siama keila ka lu lul lak lo ho tur zola ba ka tran don chuang lo khowang u katia miss chuan thenom ten kan thom an hriat a hlau deuh nge ni aron chuak zui du talo te chuan min ron phone a ka be du chuang lo atu ka po chuan ka belawa chumini berkher chuan me chala ka thiam chi kan chok fu em mai le ngala shem ngain komlo tluan zak boxi miss horwala hotum thin kha bandar rik vele chuan ka ho ngal wanga second term exam zo chu manila December 30 final kan exam le ngal dona anai ve to tho boxi le khazir reng alang lo chumi zan chuan ka ruma phone ka da aron rimia lo ti chuan kanin belo ta wanga engkim chu school no pangle zirtir tu ang hi ani vek to mai kanin biak lo tanga ni tam fe ani to miss chuan school vela chuan mi hi afiam vele zeu thin ma se nui po kanui ngai ai lo khuang choi tha ar kaiden kan thleng le don ta reng mai exam nai le to in le khazir tur atam to hle a ma se le khazira lang lo lunga lengin miss Mapuii ngot chu karil ruwa oma ka phu lo zia le katana arem lo zia te chu ka hre chiang em mai sia chu wanga ka thin rim na chuan lama nei lo tial tum chu kani ma se kan lo in benel lak lo to si engkim mai chu ka thiam lo ve kani Julietin Montague tlangwal Romeo amangai awanga amhingle anina ahorum rum ang mai kha kanin kashia Juliet khan
Rospar hi ahming thlakila arim tuina adang chuang donem ni ati thlo tani kha ni e kan kumzat te kan ni na te hi ahming thlak mai la nang le kai kan ni tho chuan atok mai loem ni kan mi zo miril te khan min lo don puile diam to a pu England thanga chan ai khan ka chan hi analo bi khian ka ringlo ma se anni ril runa kha chuan kai ni ang thang thar te in oi tleina tur thla thatak min lo nu chhia diam bik nia chu thla eng hnuaya chuan sai lo thangi sak ngai mai pu England thanga phua len lai rual lo ti chu ka hun ton ne na her dang lam dewin ka han sare re ya ma ni zai ngai poin lung ati chthai nia ma riak om har ni in tin kim ka han dona lu alo tur di zona uai chu tuara har loi thinul a ol nge arem lo nang ne na len dun hi engdang wang ani lo lungrun pui ipiana ma ke katlai si ti in kathlaka len lai arua lo hi apoi bermai achang to ber phai chu mitui ta zoi zoin ka sa chuak hial mole khonu samsui lo chu in then jok meng o then nan hoi lo par min thliala mangtha o dam takin mangtha mai le dam taka mangtha chu harsa katini ka ngai zong em po ani lo na a ma se ka mangai em atinani chumi san thla eng hnuaya ka zai zonga moi ka ti ber alani hialang chutia lungleng taka komlai chuan ka phone aron riral rala tuemo phone ka usak ngai an ni le chuan ka ngai ngotang ka tiril ruwa ma se ozoi deuh takhian rama lekhai zirem aron disap miss Mapuii nge ani ke chuan thinrim o takhian zirlo ka zir peilo kalo ti ve wata ila thinrim rengem ni aron tilea thinrim lo e ilaka thinrim ve ngot turin engma kani leinem izirlai satli ave mai lom kani katilea satli amai chu ni love ka thian le kanaw fel tak poini telalom omlo la chu in khwale kan school pok hi nuam katilo ngotang atia inaw ni chu ka dulo katibul ngot ma se miss chuan iril ruang khaputo su a thei don chuang lo kum som don in kanin thlawa ilo puitlina nupui nei rual ini te chuan kai chu katar to mai don sin atia tuna po karil ru puitling to nupui po kanai thei to reng kati venga ta o khang tak te khania ino panchiana keipon ka ngai tu ve thina lom ma se min dai dang tu hi atam lutuk keipon lo pom thei te reng che po ni la inu le pa te tin kan school thang hian min pom thei khar lawang chu wang chuan a ma ang khan om leng o atia kadu si chelom katile shama angoi wangwanga ani Mapuii thil ka zotang cheo katia alo nui chuaka engtin momin kau aron tiwara o miss katiri don lo che lo e ve phot mai ro katia ti pa chuan anuya mindu ve mi alawa karil ruputang hi ipu ve mi alo emni katia thudik choin min chang ro kati chun zama ya lutuk thil dang soyang lekha zir thala vuak ngai nom to su naktu chu min bedu lo mala ka bedon tho che min lo ngak leng che atia phone chu da tadaya atu khwalo wara school chu kati dan tlang puin katlai le a miss chuan inline na thu alo soya tuma atlai po a shem lo lo ti chuan period pa ngain kan kala last period kan zo chu miss chu ka ngak ru dewa chokidar ti lawa chuan kan panhi chau kan ni le ta kong pui lama tangin kan ho le a min fiam bor bora ka thin rim phal to ngang lo kanui ve tange nge kanin zar zara no pangin fiamang mai kan ni nie kai chu atan chu no pang kalania ma se no pang ni chu kadu lo viau thung khochung kan lu don chuan ni bio zana kalo biang che katia kanin thla le ta a ni te aliam ve sela khuang choi tha ar kaiden chu kan thleng ta kan thian palin miss Mapuii teina le khazir chuan lamin kan warima zuala le a thian te pathum an lo oma kan chala min lo pen den dena kan do top mai ni phubai ro lak ngai kan tum miss chuan do top tura min lo mit sir zo wangin kan do ve maya an rui deuh bok nen reivak lo hnuah chuan hei kanaw te hi tuition kan pelo ka ngai atia an chuak ve mai boka atira chuan kan chok ve don ngiala kan pai le lo chuan lam tur tingin karen alo thim ve bok nen lalrin chu achi enga dokana chuan ron hunga leika puya chu chu kan chak tlata zir tura minti po kan sir pai to lo leika pui tlang sanga chuan kan va thu chuaka zoite hian kan zairat rata thian pasanga moile thanga chuan len lai rol lo ti bokha min sak chana anom lo dan anuam phian mai
lei ka pui bul chia chuan ser tok kong hi oma azar then khat chuan thla eng chu a hlia dewa a hlim chuan lei ka pui thanglam chu ati thim deuh khoya abak chu a eng nuam hlea a thim china chuan her sop la chuakin kan thua a thim china chuan her sop la chuakin misnen chuan kan thua midang chu enga chuan an thu thap thunga thim chin tila kan lang thei vek tho thian te chuan ser tok chu an hol thla kan soa anuam phian kom thlang renim kunga tang chuan na an lo tum ria ya Christmas la nin ka ria kom chak tu zola chuan no pang perpong vain perpong an lo bir lai boka thei so tur chuan an vai chuan an kal veka enge ni ka riat thla eng hnoya chuan mis tu omna chu alang moi zual animana akut ka vuana min lo vuan let vea amita tak ka ena ka kut chu a hum nget deuh sawa mis moi duam nai na tuam vel chu ka fop ta vong maya atang deuh na atang reilo thian te pen ri kan ria min nam sun wata kan ti zui le thuaya an ron khu khara no pangin ni kha chance ka pe te in ti ve nge ni mis chuan atia kan nui dar dara mumang khovela kaleng vel mek nin ka ria mis mui thiang hlim le senwam ham mai chu ka mui bol lo tak hian a fo vong nia mumang ani pon a om lo shan lo atakrama thleng tur chuan alo ma ni mumang lo ni ani chuan he kamang rama tanga min kai har tu chu kadam chu melma ani to ang te chuan kan ti tui tlang viau na kan trin vele ta hun le ni te a hel liam zela December tha kan chuang kaya exam anai to ma se karil rulu atlat tu pakhat a om angai te bok Miss Mapuii bok ani ti tak zetin ka bema min chang du lo zan khat chu ka du lo che min ti tangenge chuan zuala lo lenga lekha wa zero atia ka chuaka kongka an kal ngal ka bi tha mis chuan ka holo ti ria zuala om hi chuan ka bi thak fo thina wangin te chuan anin kislai chu chiang takin ka vamuta ni karil ru ana hleya lekha zir lama lang to lo thingzar abuk to ema wanga nok anti hnuwa an sa thak ang mai hini in kain ria ka tliak nop mai ani engtik line nge in ka thlen po ka hrelo exam la anai si engtin nge kati don exam ma kar ni vel chia om to a school ka kal peilo tlaya chuan misin minron kola ezir lai ti boy khopin eng ma ngai to su atia ke chuan bial pai nei da chan hi ke ma wanga ni em kalo ti let da ya engkim hi nangma nen me belwat zel su kanin biak to lo hi tha tin phone chu da chuan school chu ka kal lui vele a peilo chungin hola min ko lut veka headmaster in thu asoya final exam turania study leave kan pe ma don chewa tin thulung chia thlak tak lelam tana thulomom takni bok puan lok tur aoma Miss Mapuii hi nakum chuan aizol an mani kholama son ani dona exam zoa farewell pa in thana hun kan manghalang kumin chu min la haw ve dona ni ama lam ngai to chuan mani ve ngeya tho thei chu alomom viawanga keini lamero chuan kan uidon hle ani a han ti dap dapa le khazir theilo na tur dang bok kan boi zo le ta ka fel ngai don ani hi Miss Mapuii chu zana kava bewata Miss keima wangani em kava tile ringota o engkim hi nangma wangani lo I a theilo tuk thadeu khan zirla I pas rim chuan idu deuh kha idu deuh min ti tir tur kha katiang atia ma se aizolama yom dei to don sia katia class 10 I pas chuan nangpo tlangwal tak ini ve to dona thil adanglam to mai thaisin chuan aizola lekha iron ziranga atia beisena min siam ve deuh ngenia karil runat alawa wangzok ani midang tu ma lo ngai zong su katia anuya ole atia phone chu kan data a lekha chu ka thei top chuan kan zir vele a ma se amang khani thei to lo exam po chu alo her chuak le tange nge kan exama ka pass chu kain ring ve dewa ma se ka pass lo ve mai thei bok maths kha ahar ka ti thar em maya class 10 ti lo chu exam atanga kar khatna vela result anti chuak maya school khar hun rualin result antar thin December ni somni chuan school chu kan khar don ta result pon ni Miss Mapuii thani ni bok farewell program nen wa nei thak takin kan class chu kan pass veka subject khata pass lo kha chu an promote vek boka ke chu mecha thumruk ka muwa adang chu 50 ka cross vek zep lo chuan ka by heart nem ve mani ka hriat pol tak noi ho kha hre chuak thein laklo deuh dewa ti top lo pheila chu
ka ti tha ve viawang te chuan farewell na chuan kan rian ho chu kan zai ve a Joseph alhasak kan hlim lai ni ti hla kha kan sa kan zai dual duala tlai lama cholui kil havin kumthara in hmule turin kan in mang tha talhuma zana chuan misina chuan kaleng phei ngal wata tuma dang an lo leng velo lei ka puya bok chuan kan thulea Christmas tal mangla katia kachung ten min ngai lu tukang atia keipon ka ngai ve don tho chelom kati ve wata enge idu thu sam min ti tir tur chu atia miss kabial no nero chu chu kadu thu samani kati topa akut kawana kaku ngala nia kaku avong vong mai ani thasik boruak watvur kara chuan kanin ko adun riala zanin tan cho o atia nilo nakin zela tan po katia nilowe zanna tan kanianga polsom ipasuna kalau ngak zokang che chumi huna chuan eril rute alo puitling chawanga keipo min thai hil to mai thesin asoi zo ma chuan a moi chu ka hup saka van lam khian nang nena kan thon thu zia me khi a thi ka wanga ka hriat reng na hi min no re sak ani ngot lo chuan ka thai hil to ngai lawang che an soi thin mangai na hi hetiang hi ni ngai chuan ka mangai che ti hi chiang takin ka soi ngamani nang hi ka tan chuan mangai na chu inia eng tika ma ain thak ve ngai lawang mangai na hi ming ran wa ani ngot lo chuan ka mangai reng tong che katia December zan thiang vot re mele van rc petia maite thla zan tinom tok chawa eng tenen chuan mangai na in kanin oitona miss Mapuii chu hemizan hian kata ani ve ta ni ma se kan malam hunero kan ngai tu adu lo hriat lok lo malam hun ngai tu nan chuan zanina kabial nu nena kan hun man hi awi om lutuk atopta ngai thatu zong zong te chunga kalom lutuk e